Ton Riat Lor Khom, collected by R.C. Apa. Ton Rum Chu, Thumatlem Kan Nei Veange. Min tu saka ton riat te melo thon thin tu te chunga lom thu ka soi tak mewa. Chuti rualin kalau siam rem ve thin te min soi sel saklova. Min pompui zela wang poi lom thu ka soi bokani. Ming le khua te hi thak dang lam ve zel thin lo chuan alo du lo tok te anom ve thina. Kalau siam dang lamani poa min thethiam sam turin kang en bok chewani. Ani nang rong hantaran hi chuan atong tu le atuar tu te tan ngai thak te alo hriom deuh thin wanga lo siam rem thin kani ti kha min han hriat sak sam don nia pusoi ruma thiltawn tuna kanom na hi chu rambuai laya min soi khom nuwa kanom na nia rambuai ma kha chuan sizol khuwa kanom thina ma se ramteran boi ta ka khan kan khua chu kholian kan lo ni lo nen kan khom na te halo kar ki deuh bok nen kalvel chu a boi thak deuh bok sia vai si pai ho chuan min khom chuak zo ta vek mai ni kan khua po chu khoram mai lo ni ta kan kholuya kanom lai hian aramina zirwa nge ni ram huai hian aram hi andu ema kan khorama hian ram huai liam kon kan ti po hi mun thum na ya awmani chuti anga ram huai tamna ania wang chuan tu ma hian hlotina kan tin lem lowa ti buai tur zonga khosala kanom ngai hek lowa seizol kanom lai hian tlangwal kumsom pasari vel bor kani ve mana chuti hun lai vela ka thiltawn chu tuna hian karon soi don ani mani ton soi tur kania wangin oilo po lo om se atong ve lo tu ania wangin kadem ran chuang lo pani tam tak chuan seizol khua hi kan hrekher om lo ve kho chhaklam chiao de po omania kan khua hi ate veu maya khati hun lai khan in somni vel or chau kan nia kan khua te ai hian ram hi kan nei zaw ve veu thina thil tam tak han ngai tua nun hlui le sul nu te han chui le chang hi om ve fo lo thei lowa kan khua kha te veu ma se an ngai wang chang hi chu kanga veu tho mai kan lo seilen na athuma al kan lo eizana ani ve wang te poni ma na le thil hlawm hi chu tongun ve veu maila ram huai lam hi chu ka tong lem lowa tuna ka soi tur hi chu keima ton nge nia heiba khi chu han soi bel tur han ton dang dai le dang lam po ka nei lem lo bok bul tran mai dan tur awang veu na in heti hian bul han tran don ta ila tlangwal kan ni ve towa kan khotlangwala po alian pol tak kan ni ve a min bol fu chang hi chuan sanghal sumruk vel hi chu mani hian ka kalpui ve vok the ani chuti ang khopa rol thar chua hlima tanga chak kan ni ve wang chuan tlangwal dang po hian min khing zen ngam bik lowa khati hunlai kha chuan mi patan chuan olen hun hi a nga hlel om veu mai thina olen lai hi chuan kan wak dat na sa ve veu thina kan phurna lam lama hian kan ko chuak top zel mai ni lui lama te ram lama sapel te du hoi zonga hantei hoi chu mi pahna chu ani deuh ber maya chutiang te hania wang chuan ol har bik ni hlau hian kan na thok po hi kan tang thin viau rengani azo tlai bik ni chu kan hlau them em maya azo ma ten azo tlai fal deuh te an pui thina wang hian mi te pui ngai om chu za thla kan ti hriain kan zong ma thei tlang viau mai thin ani chutianga hanzo manana na chuan olen chung te halo rei dewa chumi thlahlel chuan khoche noya po hian kan fe chuak ram zela alo nuam let ling zok hial mai sangkha zakwa samruk pakhat kum khani ta in kashia akum hi kalau chin chia lem lowa kapa te hi sajukram chua turin olen lai chuan anin bua saya tlangwal tirte kan ve to nen kapa bula hian kalve chukatila ani po chuan kalruala chuan min ngai ve to nimo chumdanga phalngai mi silo chuan a phal ve ta maya ramria ka aram wana ka voi khat kalna turnia wang chuan ka phur viau mai ka hel hol na saviau maya kalhun tur anti nia po chu alo thleng ve thoi boka keipo chuan kapa te chu ka zui ve ta ni
kapa ba ka a thian te pathum lai mai kan ni dona an hming hi chu arem chan dana zerin kan soilang chho mai don nia chu tianga kan chuak chu ka phulu tuk chu kalau tong duin kalau tong ring deuh nge ni voi khat chu kapa chuan beng cheng lo tur chuan min tia min kha khial maya aya upazana alana boxia aruk chuan aza thlak du khop mai kan riana tur hmun kan thlen chuan kapa thian pa panga ka chuan ti tur te min hrila asoyang chuan ka ti ve zung zung bok mong po chu ka hung man me ulova anni chuan haria buk tur chu an lo rel ve boka ruate satin tuite chu kan choi khol chak maya thingrau te chu fom kholin meichhe phur som chuang za tur vel chu kan fom khol rui mai ni chu tianga kan buai tlan biau lai chuan khuwa po chu alo tlai lam tarui maya ei rela hun ti hriain ei rong te chu ka bole ngal zung zung bok pasal tharam chuak ani boka kallama hruizik an lak le sarep tle man ken chu chumi tlaya chuan kan siam ngal boka kapa thian te pahnih po chuan akha tok hian min lo fak ve zau zau bok nen mani lo phur sa ve nen ka che po chu ka che zung zung mai ni kamong po chu ka hung man lo wa ka che deuh zung zung maya zanri ai hun pa nga ya chuan zanri te chu kan bar man ta zanri kan bar zo hnuwa chuan meilum a in kapa te ti ti chu kalo ngai thla an ram wana tur chan chin te soin ram chin chang an riat mel viau maya an ni ang ram chin han bel ve viau po chu ka chak viau mai zan te hare hnuwa chuan kan muta hloma zan khatna chuan engma kan tong lem lowa kapa te po chu jingkar atang chuan sapel chuan an chuak ta ni ke chuan erong te bolin buk chu kalo nga ka jingkara erong bola ka buai viau lai chuan tui chu atlem to nen tui choi tur chuan ka kalta ni kan tui tlan hi tui luang lai kan hai tin mai mai ni in ka va thlen chuan alo phuan chuak ber ber maya alo nu deuh phut mai bok nu satlia po hi ni lowa ka zuk khoi chuan alo lum vek mai ni choi tlak ni talo chuan a chhakami chu mau satin adir turte siam chopin ka do tangut maya a thlang lam po chu a fim viau mai bok nen kan tui hiatlin na lai chau chu chuti tak maya a hanu sobik mai chu mak chu ka ti angreng hle maya a kam vel chu nu ma motor chu om takin tin kan bi kwal vel bok ma se engma nu ma chu ka mu chuang reng reng lo maya mak ti angreng tak chung si ram sai mo sawa vele mo tinut ani ring do box si chuan kan buk lam chu ka pan le ta makem em mai chu ram satinut po lo ni se aron phuan chuak ber ber reng mai chu ni kapa ten lo ho chuan sajuk pachal lutuk lo hi anron ka pa an thei tok chu ron phurin adang chu choi kham lama lak chu an ti ani an lo thlen chuan tuin tur te chu kalo pe ngal sok soka chu tianga tuin tur ka han pek pa chuan kan tui hai tlin lai chau anut bik thule nu satlia mai ni lawa aron phon chua barbar bok thu te chu ka han soya a chhak le a thlang lam a fim vek thu chu ka soi bok kapa thian pa chuan avan mak vemo tuk thuan bar zoa puar del rual nga pa velin ven chin tur ani chu hatia ke po chuan mu ve nge se ka ti hle mai bok an saron hon po chu chanlem lo chuan changel na satin kan khu tha tuk thuan chu kan bar ta ni tuk thuan kan bar zoa chuan kapa thian pa chuan ti te tui chu iwa in te ang tia kan pahni chuan kan tui hai tlin na lam chu kan pan phei ta kan ba thlen chun mak tak mai hian alo phim le vek to mai ma se alo la so bar bar tho maya kapa thian pa chuan hei awan phim ma reng si ve a so bar bar hi chu amak ve dewani hi mole atia a khoi china alo lum de pur mai bok amak hle mai ma se ani iti tak hi chu I musual ni lo mo a han tia ke chuan ni lo zinga kha chuan anu ve kalom awan mak ve kati ve ta top maya han ti vak danom hek lo le kan kir phe le ta top mai ni kapa thiam pa chuan dot soya min ngai mai ang ti chu ka hlau ru ve vio maya alo phim le vek to si nen ti dan vak chu ka hra chuang lo wa ka thlen phe chuan kapa te chuan enge in thilwa en chu an lo ti ta kapa thian pa chuan alo luang phim ve le man to ni ang
alo phim thale doe ma se maktak main alo so bar bot maya ka juk khoya alo lum deuh pap bik maya hantia salian lovin ano dai ve te poni mai thei a han ti chhun zom boka chu tianga a han soi chu kalom khop mai dot soi ria ka min nga yang ti kha ka hlau berani me ten zu zo a chuan saphur tur chuan kan kal liam ta an lo phur bang tam to lo nen rit vak lo chuan kanin phura buk lam chu kan pan le nga la buk po kan thleng le thuaya kan buk kan thlen chuan kapa thian pa chuan ipa te khan lo chan ro se ti ro ke ni chu sarep na tur li lo siam angan han tia ke po chu kapa thian pa zui chuan a kal na ma chuan man mo takin ka kal ve ta nga la ni ruwa chu kan sa ta kan pu chho nuwa chuan phel dar lein kan phel sin le a ti chuan ong suar hian kan ta chumi dana tur chu thing chuan sang deuh ve wa hian kan siama an sa chan sang chu kan vom kai ta zung zung maya sarep na tur min han pe fel pui nuwa chuan mevil tur chu min hnu chia le ta sa chu min per san le ta hlomani chuna chuan ke ma chu ni leng chuan sa chu ka vil ta thing te chu alo ngai hnem ve nen ka fom deuh reng mai bok tlai lama ka pa te an lo ho chu an ron hlo cham honga a toy zong en soi tamai la zanria te kan ei khama chuan reipo meng lovin kan muta hlomani a tu zinga chuan tui choi tur chuan kan vakal le ta a mani ang tho chuan tui chu alo nu le kuk maya alo phuan le bor phur to mai kapa te hril tura ka phei chuan alo phim le hmanang ti ka hlau ve bok nen kapa thian pa chu ring deuh chuan ka han na wa soipo soitlang du lo chuan local luk te tiringot chuan ka kowa ani chu alo kal ve mai bok tui chu alo nu le kuk mai alo phuan le bor bot mai bok kapa te hril tura ka phei chuan alo phim le hmanang ti ka hlau ve bok nen kapa thian pa chu ring deuh hian ka han awa soipo soitlang du lo chuan local luk te tiringot chuan ka kowa ani po chu alo kal ve le mai bok tui po chu alanuwa kapa thian pa po alo thleng phei thuaya alo thlen phei chuan tui chu kan han ko muwa ani po chuan mak chu ti ve kher mai le avan mak ve mole ti pa chuan nu ma te chu a han bi kwal vela eng nu ma chu a mu bik chuang lo bani kapa te ho po chu kanau phei ve le a an lo thlen phei chuan mak chun ti ve khop mai a mak na chan ber hi chu nu satlia mai lova a phuan bor bor mai hi ni kapa thian pa chuan mol chu lain chu tui chu a zu khol vela mola po chuan arong chu akai tun mai a chuak lama mi chu doin kan do zowa chuan kapa chuan aum dan chu al thei mai lo mo le tin mei chu han chema mei cher lian vak lo chu siamin tui lo phuan chunga chuan avakeng kuala maktak mai hian a phuan lo chhuna lai piang chu aron alta pap pap maya a mak chu kan titlang khop mai kapa le a thian te po chuan hetiang hi ka voi khat mu na ni an ti ve theu maya kan phei san le ta top mai ni chhun lama chuan sapel bok chuan an chuak le ta hloma chumnia chuan sajuk pa na chalu tuk lo hi an ron kap le a chhmalama ka pani nen zanri arial ma chuan kanin thiar zo veka setang ka le po ril ruk to lo chuan sa chu buk to la chuan arepin kan vil hota ni tui choi tura ka vakal chuan tui po chu alo phim le vek to a ma se alo la phuan bor bor reng tho mai chutami chu choi du lovin a chakami chu ka do le ta zo ka chumi tlaya chuan sajuk sa chu chomya siamin asa atui tur lai lai siam kan ni bok nen cho po chu ka chumam dewa atui kan titlang aniang cho po kan ei zo thak maya ke po ka hria thein hulama chuan khatiang ema cho ka ei hnem kha ka nei kana hrelowa chet po asak ve tal theani zanlama po chuan mujal po anrot ma tarenga zantira tang chuan an muzal hloma ke chuan mei te velin meibul maya chuan ka thudeu khar mai chutianga ka thumai mai lai chu engemoni voddo ther thlur mai hian ka ke chu aron tuam hlup ni hian ka hria ka tre thot mai kapa te po chuan enge ni aron ti ngal thuaya ke chuan ka hrebik lo thil voddo hian ka ke ron tuama ti ringot chuan ka lo changa tuma chu anon tho chuak lem lova an nui kar kar hloma
chu tianga ka han thut fel le nuwa chuan tong bulbul thawm chu kan tuitlan lampanga chuan ka hreta ni an tong zoi vak lo le nga la kapa te po chuan an lo hre ve ni mo kapa thiam pa chuan tungei biaka aron ti thuaya kei chuan tuma ka belo kan tuitlan lama sawn omaniang solama sawn in bet homa kalo tia anni po chu aron tho chuak ve le ta in beri po chu ala renga khuwa taila heti hun vel hi zandar som vel bor ani ka ringani kapa te po an silai nen chuan lo kalin in bet hom lo chuana lam chu kan tuitlan lam nge ani ti po chu anon hre ve ngal thuaya wachian tum chuan muang chang chuan thim thama chuan pheita ni thuipon lakal man lawang tia chuan thli hi aron tho maya chu thli chu a hit vur mai le ngal engemoni hian ron tlan pel zok ni hian ka hria ma se engtin ma chuan ko omlem lo thung kapa te po chu an lo tol kir le a kan buk tuala chuan kanom ta thap maya kapa chuan aram mi an ni nge mai an che dan hi min ti na tan tum ani lo chuan kan tor thei chin chin tor phot mai han tum te ang kan ti boi lo zongin min ti boi lo tura ingai te ang ati chuan kapa thian te po chuan ani takalom lo tin mai bula chuan in ring ro tak chuan kan thu ta hloma thli po chu a tho to lem lowa boruak po chu apa ngai le viau to bok are lutuk chu angai that thak lo hial zoka are de wangwang nuwa chuan chaklam atang hian chingpirinu samri hi aron chua kak mai le chaklam chu kan mel deuh thap maya a hlat mel vak lo le ngal chu tianga kan ngai thak thap lai chuan chingpirinu chu aron lum ta nge ni aron ri thata buan maya kanom na zon tak chu ani melem lo wang chuan inson lo chuan kan din na ngai tang chuan kan lo thlir thap mai bok aron ri thazelin lunglian tak ni hian kan hria aron sot thla patling pom tiat nel nol tur hi ani nge yang le kan zon vela chuan hoi khat aron in sori le chot maya akang le chu a thok tanul nul mai le vanwara chuan alang chiang viau mai le ngala atlare re lo nge ni are ta mak mai lunglum thom chu soilo ran nung han ram thom tak ngil po chu hria turom to lova are henare tlok mai ni kapa chuan chu lung chu a thlok ta dai mai amak hle maya thoma nei zui tak reng lo mai ni a han tia an nui deuh tha mai hlom le ngala thla chu an ti muang viau mai ke po chuan ani na taka chuan ka hla bik lem lova kapa chuan iwa fia reng te angu ati chuan me cher chu kalakai ngala kanwa en ta ni lungpui ni om tak ranin sona lai chu kanwa na engma nu ma chu kanwa muta reng lo me enga khan alungpui ange aronin so lai chen khan kan munge sia kapa chuan ram huai ho hian min buma min ti thren tumani hi ngai venan ngai lo minan ti boi le ani lo chuan atita sa kan rep na lama buk chuan kan phei le ta ni meita chu chom thain sa chu ain rep thato nen tiro imut sanangu kapa chuan ti atia kan mut san ta ni kapa hi a thian te ho ai po hena upa zoka kan zinga hi chuan au pa berani kan mut le lai vela chuan thom chu are viau maya are re deuh nen kalo ching man hlom nge ni ruani om tak mai tlari suar chuan min ti hara ka har chuan kapa te ho po chu an lo har vek to buk chung chu kanzar uluk vak lo nen aron faratlang mayang ti chu kan hlau hlea changel na kho thattum chuan kan chuak ta ni buk kan chua san chu ruwa chu alo su ro zong lo mai kapa te chu kawin ruwa su reng lo enge niang ka han tia anni po chu an lo chuaka kapa bok chuan min ti boi chu an chak ve hle mai zinga tuinu ka holwang po kha ni mai the ani ha han tia kapa thian pa chuan heng mai boina thlin lo hi asur tak lo photan no mule dai la ni mai lo ma han ti chuan kapa po chuan niang miang tin zonram ta thiarin kan mule ta ni chuta kan han mule chu khowar po chu ahla to lo viau maya kan buk chunga thing chu reiwak lawa chuan aron soi ta wak mai le thing na te chu aron tril ur mai bok kapa ngai dan chu apel ve ta nge ni kan khin le deuh chu an ngai ni hi an huang taw riau mai tin silanen chon po na chon chuak ta
chu tianga upa ber chuak ta chu a thian te pawh chuan an zui chuak ve ta nga la kan buk chunga thingbuk lai chu kapa chuan a kap dot maya a hna te chu a ron tril ur mai bawk kapa thian te pawh chuan hanrin ka ve le in thingtang te chu a ron tlarum ru maya chu ta chin chu thawm pawh chu re ta ni khowar thleng chu am ren ti boi ta lowa hemi tu ka tui ka pa chawi hi chuan a hma nu phu thin pawh kha alo nu to lowa alo phim ve kak to mai ma se alo la phuan chuak reng thunga tuk thune khama chuan kan sarep te phorin kan ho ta ni ka ngai to le chang hi chuan kapa le a thian te kha paro rum le torhlel om tak an lo ni hlon nge in karing thin ani Lalruala thiltawn he ka thiltawn hi motor ka khallai ka thiltawn ania motor hi ka khalrei ve vi maya han tluan lo le kong laka han rian deuh bab chang po ka nei ve fo mai ma se he tianga ti boi tu ka ton hi aum ngai lem lowa sainom vak lo wang hian sai po hi ka sai khan vi maya ka sai hria po hi an tam lo vi win karing kumsom pasari kan atang motor hi ka khal thiam towa ma se ejon nan chun kala mang em ran lowa kumsom ni kan hian ejon na motor khal chu ka mang ve thana ama sabera chun sumo ka khal ve a ati lama chuan lok ve ve win ka hria alo reita ka chuan a aya motor lian khal chu a tha hria in truck chu ka khal ve le ta ni truck ka khal tira hian kumsom ni paruklai chu kan ve to ome chu tianga hlo tam jok ne motor lian kan khal ve ta chu anuam po ka ti ve vi omaya bu faile dor bung ruwa te hi kaphur de ber thina motor lian han khal chang hi chuan kong la ka ria te hi tamem ema ei tur po hi kanin keng lok sa tro zela kong la ka chuan ei rong te kan bola cho te kan chhuma kan ei mai zela ka motor khalna te chuan handyman himin lak saka ko har lutuk lo chuan ka kalve thei phani zan khat chu wan doi thak deuh mai hian kan motor chu a chetlat maya anung thei reng reng lo mai motor hi ka inti khal rei ve vi auto a siam po hi ka thiam ve nual to ka thiamang to ka han en kuala karin hlel lai te ka siam ngela po chuan anung thei chuang de lo mai motor dang kan han ti dina tlom ngai taka min han en pui tu te po chuan ti wak ngai na chuan hrebik lowa chumzan chu chulai hmuna ria mai chu kan tum ta ni mi po phar boi du to lovin zandar som pakhat le chan ve vela chuan kan muta ni motor si ta chuan ka handyman chu muwa ke chu asi nuwa khum kan do a chuan kamu ve thung kamu chau tia chuan kan motor chu aron ri that ni hian ka hria handyman hne na chuan motor hi ari ni hrevem ka tia ani chuan hrevelem nang alo ti mai sia ka hriat chuan ani chu ringin kamu le ta ni motor po chu ari po chun ka hreto lem lowa anuwa chuan kalo chaw ve nen kalo mu hi la zanda ni bor vela ni karing kan rian kong chaklama hian engemoni hi ari vak vaka kala hriat ngai om po ka hrelowa asam deuh that mai bok asam ri la chu arap om riau mai le nga la minute nga ve lai sam nuwa chuan adu tok ve ta ni mo are ta maya anu dewa chuan chumilama tang chuan thingtang ro hian kan motor chu anron bom ta voi ni lai mai ron bom nuwa chuan tungai nia ingam chu motor hi ron bom le te karon bom ve tawang che ka han tia aron bom tu chun ka tong chu a hre thiam ni mo are ve le ta dai mai handyman chuan a hlo mel viau maya chu tianga re fel to do no mo ka ti nuwa chuan aron vom le ta ke chu motor tang chuan chukin lung chu ka chhara thom lo chhona lam ni ka hriat chu ka vom chho ve ta pop maya chu thil po chu atlan chheri tarok ruk mai le atlan hlawak lo ni mo ari chu top le mak maya are ta wang mai a top na lai vel ni ka hriat chu ka vom le shama eng thom ma chu chuak ta lowa chuta chuan du tokin motora chuan kalut le ta ni jinglam da thum vela chu motor chu engemoni hian aron huati hriat tak hian motor nu lambang chu ari le de oreng zela nunglam dai chu ni nen a side glass atang chuan hmu thei de lo maya ka handyman la chuan hlo mel viau mai nen vein tur chung ka tir tu lem lowa keima buk chuan ka vein le ta ni
motor atanga ka chuk po chuan ala bori rang rang mai ka va thlen phei dona chuan are mak maya tuma po chu ka va hmu to lova ka handyman chu aron rak thot maya ke chu tlan phei ngalin handyman chu alo khur zoi zoi chu ka va hmu enge tunge ka han ti chuan kong chaklam ko chunga mi pakhat thureng a han hmu thu chu soya khoilama nge kal ka ti chuan ka hrelo ka hlau lutuk ati chul mai ni ala no pang ve bok nen a khongai thlak om zo khop mai ka thiamang ang chuan hnemin hlau tur te chuan ka han tia a rei tak hnu te wa chuan ani po choron pa ngai chho ve le ta ni apa ngai tak de wa chuan a thil hmu chu ka zo chiang le tangata ani chuan ti hian min hril ta ni khatianga motor hnulam ena ibakal lai khan motor hmanama tang son kong hi ron kanin ko panga khian alon chowa ko chunga khian thuin miron en tareng maya ka hlau tu ka au ta vak mai ni kha korwar bal takhi ha ke kor chhedeu hi habok karon ko chia ishe thei to bok si lova a mai dung te chu sei lutuk ati le ta ni min chiat khum vak vaka azuang thata a kalna lampo ka hre chhun zom to lo tina soya pon a chua san chi po chu ni to lova a hlau lutuk chu a khor zoi zoi mai ni khobar thleng chuan motor chunga chuan kan oma vanei thlang deuh chuan ti boi tu po kan nei to big lem lo khobar rual vela chuan beidon nan reng tin motor chu kanen kual lea tinun tum chuan ka her lea mak tak mai hian anung ta hlu mai le a thile mai hlau tak chuan kan tlan chuang nga la engma har satna dang chu kan tok ta lo kan no fa kan han tinun le po chuan ama ang tho chuan anung nga hlu zel mai ni tun hnuwa ka ngai toilet le hian kha thil kha ram huai che na vel hi ani ve thei me angem ti hi ka ngai to dan ani kan motor kha enge moti takin alo khoi ani te karing ani pu chhon tluanga thiltawn ram huai hi chu om ngei ti ka hria ma se thla ti vel te in sang an han tiang vel te hi chu ka oi ngai te chiam lova kano pan lai ta to ram huai hi chu anum ngei ti chu ka hria kan khuwa hi in somriat khuwa vel kan ni kan khuwa hian punlam hi kan har sat viau maya akha tok hian pem chuak hi anum le jok thina ron pem lu te ro anum ngai lem lova chung khat chu kan khodai phema pa mei pa pusang hi ra chu athi ta hlo maya athi dan hi thi dan pa ngai ni lo wangin tlem han soi zui lokila annu soi ka hriat ve thawaniya dik ngei tura po ka ngaya ama pusang hi pasisel takle nupui fanau te mangai tak mai niya chum khat aram kal ron ho chu aron danglam ho viau ni turani aron thlen chuan nidanga ati ngai haulo hian akha tok hian asoya hria turam si lo chuan aphun le bulbul thina chutianga aphun le bulbul thin po chu an pui fanau te po chuan an hre ve renga aphun ngun tak dewa chuan annu chuan inga tinge lung oi lo nei nemi a han ti chuan thadeu chuna chang ve le mai bok nei lo ve enga tinge tin azo alo zot let le hlau zok thina anni chuan isoya hria turam si lo ni phun sia ilung oi vak lo hi ni lo mo atilea pusang hira chuan chutiangin ka phun reng lo alo ti ve tlat mai bok annu po chuan soi thui pui du lovin angoi san tamaya men chung chu chutiang chuan a kha tok hian aphun le bulbul thina annu chuan a hre thiam lo na in a thliam vel tamai mai ni omani a soidanin zana amu hil chu an pa sang hira chu tong vai vakin a soina san ber chu naktu zana ti chu a soingun berani annu chuan a kai thowa enga tinge mu mangte nemi ati chuan nei lo ve lo ti ve mai bok tong vai mai ni wang chuan annu po chuan ngai that lo nei em ani lem lo wa zandanga an lo wang chu mak chu ti ve deuh thawani atu ka po chuan pusang hira chuan na po thok pe lovin inna lo nga ka fa hi pani meichia ve an neya kumsari le kumsomi an niya chhun lama chuan nu ber chu na thoka chuakin pasanga chuan no pang ho chu lo kil ko ya jinglama anina chua san lai po chuan annu soidan chuan alapa ngai vek ni om takani tlailama annu na thokalo ho chuan pasanga chu lo muin alo mutui viong maya arong po chu fa ten lo bola anu lo thlen chuan apa chu chanhu lama tanga anamu thil char tho chu an lo hril
an nu chuan va kai tho chu tuma a kai tho thei mai lova tuite ne na an the thot thot nuwa chuan aron har ve ta enga tinge inuam lo mi a han ti chuan pasanga chuan nuame atile ringot thina an nu chuan io chu enga tinge awan dang lam ve atilea pasanga chuan enge kaupa ngai tho kha lom tin lo chang ve le mai bok cho te chu ein pasanga chu choi kham vel tang chuan kamuta chuak e mai tin amule ta ngala amule chu rang deuh hian amu hil ve le mai bok zanreya chuan aron tong vai le ta chiam chiam mai ama zanang lo tak chuan a tong vai ringem em le ngala kalau kaldo ne ti chu a saingun berani ve ta thung anu ngai po chu a thalo viawani ome a soidanin a kai tho thuaya anpa pusang hira po chu aron har ve le mai bok chutiang chuan anin ti har chian hnuwa chuan junram te thiarin an mu le ta pasanga chu a tong mi lo maya angoi de ngul mai ni omani amut le hnuwa chuan a tong vai ta lem lova zinga chuan pasanga chu an kai tho thei ta hau lo mai alo thiringot mai ni chu chutianga kanin William nia chuan ruwa hina satak mai hian ana sur zui le ta ngala chetvel po chu anwam lo khop mai ma se khonwam lo tak noya chuan kanin William ve le ta ni anu pui phanau te chu an laina tom viau maya an nu ber chen chuan an la upalo hlom viau mai nen huna kala khohar in riak te an trin zo hnuwa chuan pasang nu pui chu kabula alo kala an paina aron tlo thin thu le aron ti boy thin thu chu min hril ta phong mai ni pasang anu pui te hi kan khomi le sa dik tak an nia anu le pa hi an boral towa u naw mei chia ve ve an nia apa te le kapa te hi anin kom thina thian sabeng hial an nia chutiang te wang chuan keini po hi kanin en u naw wi wani apate te hi kan khothena ma chuan omin chu in pui angan en chu hani to maya an leina tak tak te po apate te kholama hian kan kholama ai chuan tam zo kani ke chuan in pa boral ta box sia ipate te kholam panga hian omphele dan ngai tola in pa point ati boy zui lo de wang chu tin thuron kan pe veya pasang nu pui po chuan kalau tumlok sim sima hunte aliam ta de bok nen phei mai po hi ka du ve do tho mai atitani ke chuan ti dan kan tap mai don ami ka ti chuan alim mel viau maya sang nu pui hi chia thata po hian aron tluk lu na ber kan ni ve reng renga apate te kholama chuan an bung ro te nen chuan kanin da fel ta ni zanlama kholai kal le aram kal ho te chuan pasang ate in hluya tho man ria thin tho hi an soi ta zau zau maya ke chuan adik don lova shen zan khat chu ka zuk fi atangata ka chan wang ni mo zan tir lama chuna re viau mai ma se aron in sum zo to bik lawani ang chu zan reya chuan in chung chu aron ri dot dot maya sang hlir ka hantia ma se min chang lova bangte chu aron zut kwal ri pop pop mai sanga hetianga omtur hi ni lawasin ka ti po chuan thom chu a chuana sak maya in hnoi ban te chu a khong ri pop pop mai ni chu tianga rei ngial ka biaka ka wel hnuwa po chuan a re du reng reng lo mai ril rudang puin ka ho santa thange niang ram huai ti chu karil ru lua tu berani ayeng zok zok po chu ni se no bo thuai an ngai ti chu ka ngai dan ni bok zinga chun kapa bula chuan pasang te in chu thia mai that thu rilin ani po chuan lua tu nam to lo nen soisep akai vezel box sia tin remalo te ve boka chumini a chuan thenrual tha te somin pasang te in chu kan zuk thia ta anin chak zong zong po chu in hmuna chuan kan hal ta veka chuta tang chuan thom thria tur po chu ngai ta lovani karin dan hi hansei bel tamai maila khatianga pasang nira ram kal kha ram huai sual tong huin ama khan chu ram huai chu cham ta nin kangaya athi nuwa ain ngeya ala cheng zui reng po kha pasanga chenchil tu ram huai thil ti ani thakei chuan karing berani